lalte lekhabu panina bung som pasari na Zudalal ahaza kum som le kum ni alal kum chuan ela fapa hose chu Israel te chunga samari khuwa an alaltana kum kuwa alala tin lalpa min huwa thil thalo tak ati thrina amai ro chu amma a Israel lal te ang em zongin atilo Asuria lal Salman ne seran ahan runa ti chuan hose chu achia khuwa a omta a chiate a petrina tin Asuria lal chuan hosean a phia ruk thu alo hria ai gupta lal sowa ne na mi atir boka kum tin a pek thinang khan Asuria lal chu chia a peta bok si lova chu wangin Asuria lal chuan tan ina phuar chungin a khungta a ti chuan Asuria lal chuan ramzong zong chu a hru chuak veka samari khuwa a han chowa kum thum a huala hosea kum ku alal kum chuan Asuria lal chuan samaria khuwa chu ala a Israel ho te chu Asuria rama hruaya hala rama te gozan rama habor luya te media ho khuwa te aom tira chutianga anlo omna chan chu Israel tha te chuan ai gupta lal Faro kutata ai gupta ramatanga ruai chuak tu lalpa an pathian chunga thil an ti suala pathian dangte an poisak zoka lalpan Israel tha te ma a alo no chuwa tak namte thuruat le Israel lalte pom thuruat te anga an omwang ani tin Israel tha te chuan lalpa an pathian chunga chuan thil thalo tak arukin an ti thrina an khuwa zonga ralveng tu te in sang atanga kul nei khotlengin mun sang te an siama tlang sang tinale thingkhring tin nuaya hian lungphun te phunin asri te an siama chung mun sang zonga chuan lalpan an ma a umbo tak namte ti dan ang khan rim tuite an hal thrina lalpa ti thin rim nan thil sual tak an ti bok thrina lalpan an hena hetiang hi ti su ati milem terong an bol bok thin lalpa chuan dan zom tur in pile pu te ka pek le ka chia lo zol nei te manga ka riat tir cheu ang zel chuan inom dan sual hi hoi sanula ka thu pek te le ka thuruat te chu pomro ti in Israel te le Juda te chu zol nei tin le muthei tu tin mangin a riat tir thrina chuti chung poin an pom du lova an pile pu lalpa an pathian ring du lo tu te an in tilu lulangin an in tilu lul vea tin athuruat te an pile pu te nena athu thlun te an nena athu riat tir te chu an poisa du lova thil loi lo mai an poma eng ma lo mai an lo ni ta an chung chang thuwa lalpan an maniang chuan ti su alo ti to an kiang vela namte ti dan an la vea tin lalpa an pathian thu pek zong chu an hoisana bong no lem chhun panian siama tin asri an siama wana om zong khi an bia ba ala rong an bol thrina tin an fapa te le an fanu te chu meya an lu tira ayen te le doi te an chinga lalpa ti thin rim nana amit muwa thil thalo tak ti turin an in thala chu wang chuan lalpa chu Israel te chunga athin rim ta ema amin mu phak lova asuan bo tadaya Juda nam chau lo chu om anom talova Juda te po chuan lalpa an pathian thu pek te chu an zom lova Israel te pom thuruat te angin an om zoka tin lalpan Israel tha te reng chu adu talova an mani chu atire theya amit mu phak lova asuan bo dai ma lo chuan rok tu te kuta apeta Israel te chu Davida chung te an nin a paisak ta sia ti chuan nibata fapa Jeroboam kha lala an siama tin Jeroboam chuan Israel ten lalpa an zui chu alo koi penga thil sual na satak ati tira tin Israel tha te chuan Jeroboam thil ti sual ang zong chu an ti vea chung te chu lalpan azol nei te zong manga alo soi to anga amin mu phak lova asuan bo dai ma lo chuan
an kalsan lova chuti chuan Israel ho ti chu an mani ramata Assyria rama an hruaita a tun thlengin an laumani tin Assyria lalin Babylon khuami te Kuta khuami te Ava khuami te Hamat khuami te Sepharvaim khuami te acha chuaka Samari ram khua te chuan Israel tha te mun alua tira ti chuan Samari ram chu an lua a khua te chuan an omta a ti chuan chuta an hanom tir chuan heti hiania lalpa an tri lova chu ti chuan lalpan an zinga sakai baknei tira mithen khat an sia chu ti chuan Assyria lal hna isuan ho namte Samari ram khua ilu tir te hian henglai ram pathian biak dan hi an hrevelova chuwang chuan an zinga sakai baknei te atir ta a tin ngai te henglai ram pathian biak dan an hriat velova wangin an se thina ni tin asoya ti chuan Assyria lal chuan khata sala in hruai te zinga mi pui thiam pakhat hruai ula lo om ve sela chu ram pathian biak dan chu zirti ro se ti in thu a peya chu ti chuan Samari ram atanga an hruai te zinga pui thiam pakhat chu Bethel khuwa ava oma lalpa an tri dan tur a zirtira nima sela nam tin chuan mani pathian thian an siam thewa Samari mi ten mun sang an lo siam ina ti chuan nam tinin mani omna khuwa thewa an da Babylon mi te chuan Sukot Benot an siama tin kut ho chuan Nergal an siama tin Hamat ho chuan Asima an siama Ava ho chuan Nibas le Tartak an siama tin Sepharvaim ho chuan Sepharvaim ho pathian Adramelek le Anamelek mingin an fate an haltrina chuti chuan lalpa chu an tria an zinga mi mun sang pui thiama te anin siama mun sang ina te chuan mi an thoi thina lalpa chu an tria an hruai chuan rama mi te hnam ti dan angin an mani pathian te rong chu an bol thina tun malama an ti dan angin tun thlengin an latirengani lalpa chu an tri lova lalpan Zakopatha Israel te tia avua te hena pathian dang te chu tri suula an mani chu chibai buk suula an rong bol suula an hena in thoi su lalpa thil ti theina na satak le ban phar me vai guptar mata hruai chuak tu cheu ama chu in tri sok turania ama chu chibai in buk turania ama hena in thoi turani ti chuan thuruat te ro rel te dan te thupek te aloziak sak tak cheu kha kum khua in pom reng turania pathian dang te chu in tri turani lo tin in hna thu ka thun hi in theing hil turani lo pathian dang te in tri tur ani hek lo lalpa in pathian ro chu in tri turani ti chuan in mel ma zong te kutata chu a chan chhuwa kang cheu tia thu a thuna antana lalpa thupek te thuruat te ro rel te dan siam te chu an zom heklo engti poin an pom du chuang lova tun malama an ti danangin an latirenga chu ti chuan chung nam te chuan lalpa zong an tria an milem siam chop te rong po an bol boka chu tiang bokin an tha te le an tha te tha thleng poin tun thleng hian an pi le pu te tiangin an latirengani